tung chunga chuan simple le compound interest kan enanga simple le compound interest kan enma hian interest and tin nge kan chut thin a preliminary atan thil pakhat endon chinila machine pahnih arimi le amoni lo ama chuan hemi te hian atira an knowledge hi x ve ve ni ta se ti chuan an exam ma hian ni som thum lom ta se arimi hian in 2% daily in knowledge gain ta se chuna amoni hian in 60% on last day 60% gain top ta se ti chuan arimi hian in x plus 2% of x ni khata gain tur ni ta ti chuan amoni ve thung chuan in x plus 60% of x last day again pop don ta ni chu x plus 0.6x chu 1.6x again don ta ti chuan arimi ve thung hian ni tin again ta chu x plus 0.2x ania chu 1.02x ni ta ni ti chuan in 30 days arimi gains 1.02 power 30x he gain don big ta chu 1.02 power 30 chu 1.811x velan ta ni ti chuan omzia chuanin ni tina arimin temte te 2% daily a anei sabak alo gain khan ni som thum chung chuan 1.811 of her initial knowledge chuan amoni hianin ni tin zero ve lawin last day 60% a thiam hlokta 60% last day thiam tur pokhan ti fe khangai ni mar chu last day 60% ati vak pokhan arimini khata temte te zir kha akhum thei to lo ni chu simple interest le compound interest angam na chuni ta simple interest a chuan PTR by 100 kan ta principal atira mi mo atira apu poisa pu ta se tira nei mo atira nei eng chuan time mo chuan eng ti khun chung nge chuan r rate by 100 kan ta chuan compound interest a chuan a is equal to principal 1 plus r by 100 power t kha khanita simple interest a chuan atira cheng sang khat nei taila 10% in pung ti taila 10% in apunga chu 10% of sang khat chuan zangai za ni mai tro za chuan ni chuan sang khat za hi kum hnia ru tur ni ta se sang khat za chu kum hnia ru tur ni chuan kum khata chuan zanga songa ru langa a kum le apo zanga songa ru don thau ti da ni maro chu compound interest ve thunga chuan sang khat za ina lo pungta a kha sang khat za kha akum le a 10% of sang khat za kan la le dona chu compound interest le simple interest danglam na nia compound interest a chuan apung kha aron tam tial don tin ani tro ru tur kha chuan tuna kan khesa khan entaila atira x atira initial kha tro initial knowledge kha principal kha x enta 1 plus a rate chu nge 2% per day tro chuan a time chu ni som thum chung tro chu x plus hi 102 by 100 30 days chu x 51 by 50 30 chu x 1.02 power 30 hetilai kan hmu che khanita chu simple interest le compound interest anglam na khanta ati rami kha aron apunga tang khan apung tur kan chut le a tro chuan chumi punga tang chuan apung tur kan chut le zelani amaro chu simple interest ve thunga chuan atira 10% apung chuan kha 10% apung kha punbel to lawin kha 10% apung kha kan rul tur kum li chungin poni se kha kan rul tur chuni mai ta chuan chutiang ni chuan tuna kan hmu example kan hmu khan claim te ani tina lo zir bek kha atopati chok ai chuan a hlok thin ni ti kha kan show tumna ni pakhat sela te chuan problem a lut doni la thange ma kan soeng khan simple interest chu a formula chu we have simple interest equal to PTR by 100 ni ta ti chuan simple interest chu tuna hen kan zon tur khan ta
Find the rate and time. Rate le time hi kanzon tur if both are equal. Mo chuan ni chuan simple interest on the sum of 25 rupees is 16. Simple interest chu ta hian 16 and ta. Chuan principal chu 25. Chuan time chu time le rate input. Time le rate hi expectaila. Chuan 100 along ta 16 into 100 by 25 equal to x square. Chuan ni ngai no veli somprok veli rukli equal to x square and ta chu x chu 18 ani. Chuan rate percent le a hun chung time chu both are equal ta chu ni chuan tuna hian answer chu 8 ani. Question number 2. A sum of money becomes 5 times in 25 years at simple interest. Find the rate of interest in the sum of money become 5 times in 25 years. Som ni panga a atira a position ai principal ai khan panga in a pung don tinani tani. Ani chuan ta hian amount tu chu atira anei principal 5 times of principal khatuna hian nei don tinani ta. Chuan amount hi atopa anei pung khom tu chu principal plus interest kanita. Chu tini chuan hian enter chu 5p to p plus I tinanta. Chu 4p equal to I tina khalaw nita. Chuan formula kan nei chu here simple interest chu PTR by 100. Simple interest chu SI chu interest chu 4p khania PTR by 100. Chuan 4p equal to p. Chuan ta hian rate time chu 25 years. Chuan kan zon tu chu R khania by 100. P le p in cancela 25 in a vai linear. R equal to P le p kan cancela hi 4 lam tro. R equal to 16%. Ani. Question: what amount would MN have received on a principal of rupees 4,000 after 2 years? Kum ni no a cheng sang li hi simple interest in counta ila a rate chu 5% per annum ta se chuan chu pa chuan engzat nge aneyang tinani tani cheng sang li kha kum ni a 5% simple interest in pung ta se. So tini chuan kan formula chu simple interest equal to PTR by 100 long ta. Chuan simple interest kanzong interest kanzong atira principal amount chu cheng sang li time chu 2 years rate chu 5% tro rate chu 5% tro. Chuan simple interest chu you can say la zali tina long ta. Chuan chu tini chuan a interest cheng zali alo pung kum ni nuwa tro ani chuan therefore amount received will be atira mi principal le a interest kan bel chuan a receive adon tur chu anei tur mo chu cheng sang li zali ti na lo ni. Andot le chuan a sum of rupees 2200 is invested at 2 different rate of interest. Rate of interest ran ve in cheng sang ni zan hi here invest a difference between the interest earned after 4 years is rupees 202.40. Kum li huwa chuan a interest in thlau na hi cheng zan hi le pan hi le poisa som li ni. What is the difference between the rate of interest bitani? Chuan ta hian simple interest chu PTR by 100 li khakan nei ta kan threchawa simple interest emo simply interest engpo kan mang thei ta. Chuan simple interest hi a difference siam taila a chan chu interest rate pahni in kan nei ta tro interest rate pahni in different rate of interest in a invest a. Chuan chu mi the difference earned after 4 years chu hi ni ta. Chuan chu tini chuan PT1 time chu ainang 4 years and don tro PTR1 minus PTR2 by 100 ve kha tro SI1 SI2 chu omje chuan SI1 chu PTR1 by 100 anianga SI2 chu PTR2 by
100 nè chu LCM kan lang chun hei ni mai ta tro chun principal chu ngai a chan chu cheng sang ni chan hi principal ni time chu 4 years ni ta a sang tur chu rate che khani ta ni tro chu kan jam tur chu difference between the rate of interest a kan jam che tur khani ta chuan ta hian difference between the interest earned to 202.40 ni ta hei any difference hi tro chuan pt r1 minus r2 by 100 kan nei bok ta chuan principal hi ta hian 202.40 p principal chu 2200 time chu 4 years tro r1 minus r2 by 100 ni ta ni chuan hei kan cancela tro chumin tluk tur chu 202.40 divided by 88 equal to r1 minus r2 and chuan therefore implies no therefore difference between the rate of interest to 202.40 by 88 to 2.3% ani compound interest kan lut don nga compound interest a chuan formula chuan a is equal to p1 plus r by 100 power t ti khani ta a chu amount p chu principal 1 plus r chu rate t chu time chuta chuan half yearly te quarterly te monthly te sang kha thei ta ni chuta chuan half yearly ni chuan a rate hi voi ni count tur tin ani ta tro chuan chuta chuan time chu t time kha voi ni account don bok tin ani ta tro voi ni kal don tin ani ta voi ni chiar tur chuan quarterly ni chuan a rate kha voi li chiar don tin an ta tro chan chu kum khata thlason pahni ama tro thlason pahni chu voi li a chiar don tin an ta tro ni chuan thlathum zela chiar don tin an ta rate kha chuan a time ve thung tur chu voi li chiar don tin a tro 40 chuan monthly ni chuan thlatin a rate kha count don tin an ta chuan time tur chu 12 a hun chung kha voi som pahni count don voi som pahni pung don tin ani ta tro a rate chu r by 12 ani don tin ani ta chuan khatiang zel khan compound interest problem kan chok chho don ani problem kan lu ma in hetil hi an le lo kila a equal to p into 1 plus r by 100 power t a chu amount kan ti chuan atira anei kha principal an ta chuan atira a poisa nei kha entina atira poisa nei kha cheng sang khat lo ni ta se chuan a rate hi 10% lo ni ta se time hi 2 years lo ni ta se chuan chutini chuan atira a poisa nei kha 10% in kum ni chunga pung tinani ta tro chuan chutini chuan amount chu principal 1 plus r by 100 power 2 don tinani ta principal chu 1000 lo 1000 hi chu 110 by 100 LCM la pani mai tro chuan hi kan cancela 11 by 10 voi ni tro chuan bial pakhat in cancela tro chuan 11 to 11 1 through 1 ania 0 nen 1 through 1 0 alo ni ta chuan cheng sang khat nei kha kumtin annually in tro annually in 10% in pung ta se kum ni chu 1 through 1 0 nei don tin an ta ni chuan hi raple lokila kum khat chung ni ta se kum khat chung ita se enge difference ran siam ang kan en lokang kum khat chung ita se 110 by 100 ninga ile hin kan selanga tro chuan kan nei to chu 1100 tin an tani chu helai hi ka ti na chan chu hi compound interest simple interest ak en sinang si is equal to ptr by 100 tro principal chu yang kan ti ka sang khat time chu 1 year tro rate chu 10% chuan chutini chuan hi leng cancela chuan hi leng cancela za anita tro ani chuan atira a poisa nei kha engjang atira a poisa nei kha simple interest amount chu principal plus interest ning tro atira nei plus apung atira nei chu sang khat
plus apung chu za tro ani chuan apung puya nei tur chu atopa nei tur chu sang khat za ni ta ni chu tuna ka soi tum chu simple interest le compound interest hi kum khata ta na kan chut chuan a value in ang ve ve ang ma se kum ni alo ni to chuan kum ni ani chuan ta hian chuan apung ngai rengang mo apun na ngai rengang true ni ringo tanga chuan 10% thau niang chu chut chinang true ni ringo tanga tro kan tia chuan ta hian zan ni ne tro chuan zan ni tro sang khat zan nin don tro simple interest a chuan compound interest a kha chuan exam e kan hu chu kha kum ni ni ve thung khan compound interest a chuan 100 sang khat kan tia tro chuan hi 11 by 10 voi ni ama 11 by 10 voi ni ama 10 kan sela 1210 ani chuan compound interest a chuan a poisa nei kha cheng som na pung don tro poisa tam tham deuh principal amount tam tham deuh nuai vel ang phei chu ni se chuan in compound interest ani khan apung kha atam jok don tinania tro chu bank vela po kan man thin compound interest kha ani tlang pui thina ti chuan tira kan soi chu compound interest le simple interest chu kum khat chhung ani chuan value in ang zel ti chuan simple interest a chuan a interest kha angai renga ngai char atira a principal atang khan atira poisa atang khan te vek ani ta chuan apung tur po khami atang zel khan te ni ta compound interest a chuan apung nu atang khan apung khan te le zela tro chu wang chuan apung chak bik ta ni chuan compound interest a problem kan chok chanang compound interest problem kan lut don nga e compound interest problem hi class 9 mathematics atanga mathematics textbook atanga base atanga lakani tikha kan soile masai ta sila masabirin kon calculate the amount and compound interest ci kari to maya number 1 na ching sanga for 2 years at 8% per annum kum khata 8% compounded annually chutini chuan kan formula nei chu a is equal to p1 plus r by 100 power t mita chuan amount kan jong dona amount chu atira principal chu engzang atira poisa chu cheng sanga tro chuan 1 plus r chu nge rate 8% tro chuan time chu nge 2 years tro chuan a equal to 5108 by 100 he chu kan sel pa ngai ni maya LCM kan la chuan 108 by 100 khi kan cancel chuan 27 by 25 square alo nia chuan amount khi 5027 by 25 voi ni oma 27 by 25 voi ni oma chuan atluk tur chu chung hi kan multiply chuan 3645000 by 625 alo nia chu 5832 compound interest kan te chuan umjia chu atira cheng sanga ania kum ni chungin 8% in pungta se mo compounded annually ni bokta se mo kum tin ani chu chuan chu tini chuan cheng sanga zare somthum pahni in alo pung man don tinani tani chuan now compound interest will be sanga zariat somthum pahni minus sanga chu zariat somthum pahni apunna chu tinani mai compound interest apunna compounded annually chu cheng zariat somthum pahni in apung tinani chu next problem a chuan hegan enanga cheng sangriat for 2 years at 12.5% per annum compounded annually bokni ta chuan kan formula nei kha a is equal to p1 plus r by 100 power t ni ti kha thereng taila chuan ta hian a principal chu sangriat ania a rate chu 12.5% time chu 2 years ni don ta chuan 12.5 hi fraction etia omlo hian 12.5 chu entinge so pani voi ni li plus 1 ni nga by 2 in kan da mayang 12.5 ti khian chaw thelo tro chuan a equal to cheng sangriat tro 1 plus r chu engmo 25 by 2% time chu 2 a chu cheng sangriat 1 plus 25 by 2 100 noi hian 1 omang nia 1 by 100 tin ani mai tro a equal to 8000 1 plus 25 in availi 1 by 8 omang tro square a chu cheng sangriat hei LCM kan lak chuan 9 by 8 square alo ni tro chuan hei a equal to 8000 9 by 8 voi ni omang 9 by 8 tro chuan atluk lai tur chu 8000 into 9 into 9 chu
64800 0 by 64 chu cheng sang 10125 ani chuan atir cheng sang riat kha 2 years a 12.5% per annum kumtina apung chuan tro chuan kum khata kan chhut zel ta compounded annually mo chuan chu dini chuan cheng sang riat chu cheng sim khat le za som ni pangai na lo pung tin ta engzat nge punna apunna chu compound interest chu 10125 minus cheng sang riat than mai ta chu 2125 tinani andot le question a chuan cheng za hi kum khat chungin mo rupees 100 for 1 year at 10% per annum compounded half yearly ta se chula chuan nge amount lo ni ang ti khani ta ti chuan ei kan chu dan tu chu ta hian hei hi vo in ni ta se hei hi 1 year kum khat lo ni ta se mo chuan tuna cheng za nei ta tuna cheng za nei chuan 10% a heta hina pun chuan 10% a pun chuan 10% of za chu 10 mai tro za tang 10 kan bel chuan 110 ni dong tinan ta tro ma se ta hian 10% a kum khat emi chunga hian 10% a pun chuan kum chan ve a chuan aza ve chin pung dong tinan ta ni tro kum chan ve a chuan 5% chin pung dong tinan ta ni chudin chuan 5% of 100 to 5 ani ta 5 kan bel chuan kum chan ve a chuan half year emo 6 months a chuan cheng za panga chia ani dong tinan ta chuan cheng za panga hi atang hian 5% of za panga chu enge chu tila panga in vai som ni tro chuan panga in avoi ni avoi khat panga in avoi li he kan divide chuan 21 chu pali vai nga som ni 1.0 avoi ni pariat pani chuang bial avoi nga som ni ani chuan ta hian 5% a half yearly a kan chhut zel chuan tin chu tro half yearly a kan chhut zel chuan heta tang hian a interest kan chhut le a 5% of 105 chu 5.25 lo nia 5.25 in a pung le tina hemi tang hian tro chutini chuan 105 le 5.25 kan bel chuan 110.25 tina ta ani chuan tuna ka soi chan chu hei hi ni cheng de win ngai to ula cheng za voina nei kha kum khat chungin 10% a apun chuan cheng za som ani dong tin ani ta ni annually a chhut nge half yearly a chhut kha hlok zok no ka hlok zok nge beng a hlok zok ti kha ka kha chhut taila kum khat chungin annually a ka chhut chuan 10% chuan sang za som ania half yearly a ka chhut chuan kum chan ve chungin heti za thi lo punga tro a chan ve 5% chuan hemi atang hian 5% bok kan chhut le a chu 5.25 alo nia chu 105 atang ka bel le chuan za som 0.25 ani ta ni ani chuan half yearly a ka chhut hian ka hek zok ti an ta ni tro beng a hlok zok don tin an ta ni chu wang chuan nga tinge half yearly te quarterly te monthly te om kan ti chuan monthly ni chuan hei a hian a hlok lo fe don tin an chu ka poisa pu kha monthly in compounded monthly compounded ni ta se tro chu tuna ka soi chan ber chu ni ta ti chuan tuna kan question chu cheng za hi kum kha chungin 10% per annum compounded half yearly in ta se ti kha hei hi answer chu ni mai ta hetia kan chut chuan tro maro chu a formula pa ngai kan chaw don chuan amount equal to p1 plus r by 100 kan ti kha r by 2 ni to don ti ani tro a ret kha a ret pum pui kha kum kha chungin r ani chuan kum chan ve chuan r by 2 ni don tin an ta chuan 1 year a timing chu 1 year en ta p chu nge principal amount ti rami chu cheng za 1 plus ret chu nge 10% tro 10 by 2 chu nge 5 by 100 tro chuan 100 105 by 100 tro 100 le 100 kan cancel a sorry ta hian half yearly a kan chhut chuan tro half yearly a kan chhut chuan kum khata voi ni kan chhut angai tro voi ni chuan hi kan la cancel thei hri lo tina tro chuan ni khat by som ni
ni khat by som ni voi ni amang ni khat by som ni tro chuan ni khat le ni khat chuan divided by bial pakhat le kan pe mai na sa tro 41 40 tro chuan 21 into 21 chu 21 pahnih pali 441 441 by 4 4 441 divide chuan pali voi khat pali kan la le a pali voi khat 10 4 tro chuan pakhat kan la thla a tro sim thei to lawa bial kan la a chuan bial kan da a point bial pali voi ni pariat pahnih chu point kan da to a bial 5 som ni tro ni chuan 110.25 kha lo ni ta ani chuan cheng za hi tuna kan siam khan 1 year kan chut chuan tro 110.25 formula pa ngai kan chut chuan 110.25 kha lo ni ta ti chuan he ta changa pakla hisab dewa kan chut to khan 110.25 kan hu chok ta a ti chuan tuna khan ngatinge half yearly te quarterly te monthly te kan chut kher thin ti kha tuna khana answer chiang takin kan soya half yearly te monthly te quarterly te ni chuan yearly compounding ai khan a hlok lo fe don ka hlok lo fe don beng a hlok fe don ti na kha ani ta ni question dot le ve thung chuan a let zong in zot ta chu chu cheng sing ni sang thum za thum som ni pariat nei tur hian cheng engzang ka da nga yang pi kha ka chu ta ngai ta ni chu chu 8% in company a compounded annually ni ta se ti khani ta ti chuan kan formula nei kha a is equal to p 1 plus r by 100 power t hani ta time mo ti chuan ka amount a to pa ka poisa nei kha ni thum ni riat ania chuan ka da tur za ta principal kha ka jon tur en ta ni 1 plus a rate chu enge 8% tro chuan a time chu enge 2 years tro 2 3 3 2 8 p LCM kalak chuan 108 by 100 by 2 tro chuan 2 3 3 2 8 equal to p cancel chuan 27 by 25 ania chu voi ni amang tro chuan p chu 2 3 3 2 8 ania hi cross multiply chuan achunga 25 amang ahnoya 27 om ve ve ang tro chu ka zon chua chuan 1458 by 729 chu cheng sing ni chimiam ja chu cheng sing ni da taila 8% per annum in kum ni chung kum tin a kum chutin mo chutin chuan heti za thi kum ni nuwa ka nei don tinani chu ale zonga i chut le du pon ti hian a mami kan tiang chi khana ti theita ni chu engtinga kan tiang 8% of cheng sing ni hi engzang e chu sang khazaruk tro chuan sang khazaruk ani ta 8% of sing ni chu sang khazaruk ani chuan kum khata chuan sing ni chu sang khazaruk in a pun chuan sing ni sang khazaruk alo ni to don tinani tro chuan chumi sing ni sang khazaruk chu interest 8% in ka ti lengai a chan chu kum ni chung tro compounded annually ni wangin chuan 8% of sing ni sang khat zaruk hi ka zon le chuan sang khat zasari som ni pariat alo ni ta chuan chu hemi akum ni na apung kha heta chang hian ka chut tro compound interest ni wangin chu sing ni sang khat zaruka hian engzang e pung le akum ni na chuna pung tam to tro a chan chu hemi kan chut na hi a principal hi pung to a tro chu kan bel chuan 8 tro chu som pathum khat ni thum 2 3 3 2 8 kha long che chu 2 3 3 2 8 kha tro chu alet zong po han kan chok kha dik nge em ti kha chiang takina proof le theini ado la question chu at what rate of compound interest will sing ni become sing ni sang li zan hi after 2 years tin ta sing ni sang li zan hi
amount khani ta ama kan formula kha chin chia to mai la o ka jek to lawa chuan nge kan zon tur rate tro 1 plus 1 plus r by 100 kan zon tur chu rate tro chuan a time chu nge kum ni chung tro chuan ni li ni bial divided by sing ni noi ran chuk tro sing ni kha chuan 1 plus r by 100 por 2 tro hele kan se la ti chuan 1 to 1 by 100 alo nia 1 plus r by 100 power 2 11 hi om zia taka chuan helai square ti bo tur chuan square root kan da squaring both sides kan ti ang che khan mo root ve kha kan la chuan root kan lak chuan square kha bo che a mo chuan ta hian square root of 1 to 1 to 11 ania e chu 10 ania 1 plus r by 100 alo nia ti chuan r by 100 chu 11 by 10 minus 1 alo nia r by 100 chu 11 minus 10 by 10 alo nia r chu 1 into 100 by 10 alo nia r chu 10% inani 10% in 10% in apun chuan cheng sing ni hi cheng sing ni sangli zan ni som ni kum ni alo don che tinani chu kan proof le du chuan 10% in apung don kan ti ta tro kan chok chok to ta 10% in cheng sing ni hi pung ta se cheng sang ni lang ta tro sing ni plus sang ni chu a zong khai don tro apun na nen chu sang sing ni sang ni lang ta tro chuan sing ni sang ni hi kum khata ni ta a kum le chuan 10% bokin he thil hi ron pung don tro 10% of sing ni sang ni chu sang ni zan hin ta tro chuan sing ni sang ni train sang ni zan hi ka bel le chuan sing ni sang li zan ni ta ni chuan 10% a apun han compounded annual in ta se kum ni chung chuan 24200 kan cho kha adikani ti kha kan proof le thei ni and the equation hi claim in dang deuh heka the difference between compound interest and simple interest for 2 years at 10% per annum is rupees 50 find the sum ni ta chuan om je chu compound interest le simple interest in thlau na hi somanga ni ta chuan chu engting e kan chong kan ti chuan simple interest ni chuan hei hi atluk tur chu p principal shed lo tro time chu 2 years tro chuan rate chu 10 tro ptr by 100 hanita chuan hei hi engen ve tang ti khanita ni compound interest 2 years ani box ya tro a interest kha exam ni tang ti khanita ni chuan a formula chuan amount equal to p1 plus rate chu 10 by 100 chuan a hun chung chu 2 years ani ta tro chuan he amount hi apun na a interest ani lo tro he chu amount ngor ani tro chuan amount atang hian tro a topa a poisa nei mo apun hnuwa a poisa nei khai hi ni ta ni chu ta tang chuan a tira poisa kha kan pe chuan compound interest kha lo ni chiang tro he ni chiang tro chuan chu ti ni chuan therefore hemi hian a entir chu p1 plus 10 by 100 square minus p minus hi cancel halila 20p by 100 ania chu 50 lo ni ta chuan chu p into 110 by 100 square minus p minus 20p by 100 equal to 50 tina lo ni ya chuan hi kan cancel thea 11 square chu 121 p kha kala lut to mai a by 100 minus p minus sum in avoid nga p by 5 equal to 50 tina lo ni tro chuan LCM kan lak chuan 121 p minus 100 p minus panga in avoid sum ni tro sum ni p equal to 50 chu chuan nge enti za sum ni tro hi za sum ni pakhat p chuanga by 100 equal to 50 nia p equal to 5000 tinani ti song kha simple le compound interest a kan ti thei hri chu ni ta sela next a aya changtlung zel te pon a problem te po
chaw zel kan tu manga channel min lo clear saka wangin lom thur ka soya ti di lo le ti sual pala mani chuan min ngai dam ula comment section a depo suggestion a in pek zel theya he channel hi tangkai taka clear tu ten in lo man atan ka du sak em cheu a hlokna in lo char ngei ka bai se follow me